I pakhat te tein ka hruai kai ang cheu ka ti a. Pahnih pathum pawh kha hruai kai thei an nia. Mahse, an hnute kha ka hum kim dawnin ka hre lo a. A mal te tein kan hruai ta ang chu. A, kohhranah kan la active vak lo bawk a. Tichuan kan hruai kai le an hnute kan vuan chat mai a. Min thlah su aw, nghet takin vuan rawh an ti a. Hruai kai zel a. Kan hruai kai chin kha chuan hmel a i va han fel ngai ve chiah enge ka tia an sawi ngam tawh bik si lo a, ka hnute i tha maw lam an ti ngam tawh bik si. Tichuan nula 20 zet mai chu kan hruai kai a, nikhata ka hnute deh hnem ber mai a ni ka nia. Vaukam kan han chhuak chu i hmelchhe mai a nih kha ten min tia. Luiah chuan hmelchhia min tih miah lo kha ka dam lai piangah nghet deuhin min vuan dawn ka tia. Remchang laiah ka vuan ve chu ni mai lo awm ka tia. Ah Pastor Pu Sanga'n Ar Sangthanga'n Ee, unau pasata chu i fet deuh ni maw? I thil thiam hruai kai chu nula hui. An tawng nasa riau mai che a ti a, engtin nge an a tih chu a tih leh engtin mah an ti bawk sia an.